video masa khanin Delhi atanga SHIMLA tikha kanda tuna hian SHIMLA kan luta hei kan hotel thlenna tur ania kan hotel thlenna tur hi aming hi Swiss cottage ti alo ni le zela Swiss cottage han ti hi chuan kalung aleng thin London a restaurant kha Swiss cottage muna ani awangin rilru in achui leta ka ngai khop mai engpo ni se SHIMLA hi kan thlenga van thlak takin hotel a kan hinda luta tiang chuan ka thei ang kan lakwala video in kan tlan chuaka kan hotel thlenna hmun achunga te ka lona anoi lam te po kha kan lama ro chu room kha engpo ni sa nuam karon da lang taloni pon min lo thetiam anga ka hurin min dai bik lova lak tur tam si kalna tur tam si kan hunat lem si ti vel kha ania min lo hriat thiam ka be se ni Mizoram ang mai in ka ngaya anuam hi ka tilutuka amar chu kan tlan lu chon silonga ang po ka tia ka tinge ti chon far tree atam maya an rama hian thingkung dang mel ka mulowa far tree hlir mai hi ka hmuwa chung te po chuan lung atileng ani silong po min ngai tira silong nga te hunrei takte kan lo om ve thina engpo ni se ilo clear ze lang hei karon da karon puang don ani tuna hianin vain ni kwa ania Delhi atangin SHIMLA kal turian kanin khalwang panga an soidan khan zinga ta nga in chuan som pani vela in thleng mananga lo pondar khat vela in thleng ngan tia chutiang ani chuan tila tlaiwak lawa alakal theini chu kan tia dar sari nulama kanin drive chuak ta mase Punjab Chandigarh te kan ake te kan thlak kwal vela tin thing pui te kan in boka chung te wang po chung kan hun klemin kan pai dewa dakar sari chuang kan planta ni engpo ni sela atha thau SHIMLA kan thleng thrim hi kan loma SHIMLA ta chu me pa kan lo muwa kan lo thlai luya Arunachal Pradesh ti ten atak nge SHIMLA mun han thlen bete tin film shooting te po tun main Indian film movie an lo shoot na sani chung te po chu amun te po kalve kan tuma tin chu mai ni lavin SHIMLA hian nge en turam ti te po kan fangdona tin he mun te hi Swiss cottage ti aloni Swiss cottage hi London a restaurant omna mun khuwa aveng kha Swiss cottage ania nuam kan ti ema sui khoi angai oman ti Swiss cottage ka restaurant chu om ta chuan han ti chuan he mi ho saweng ani mo an tingal thei thina chu tiang khopa veng lar veng nuam ania tuna hian Swiss cottage SHIMLA an hotel kan han thleng ta hi amak pokatia alung le thlak ema chawang chuan karon bia chewa chuan view clear pa in kan en lokanga hei hetlam hi SHIMLA chuania SHIMLA view hi nuam maya tin nakina zanah restaurant dinner kan ve ai dona engchong e kan ei dona ro kan la thelava kan kalang kan han zong chop venga e chuan anuam thei ang perin I cho ei kan tumbok ani ti kha kan sai duwa amar chu helai tang hi anin 10 minute drive ani an tia ala la ve de la kan ti na khania ma se hlama se cottage ani wang khan kongpui ka ma chuan ma se anuam man sak dan te poi nuama kan la ron tilang zel don ani min lo view sak zel don nia SHIMLA kal du te poi la om ve ga ringa chung te tan po chuan kilol sama in lo laman tang kai kan be se kan la ron da zel ang kan lo me ka channel kami lo subscribe ek don nia please do subscribe la yan tut kom te pon lo siam ve hai eating te pom ve ve ka anti tharu khap ni tin Swiss cottage an ti ahlu ve a tin hi thara lani chen pon coveran da ani oi kan thenna hotel atang kan loka lahi car parking area ne khi kan thenna ni ta nuam khop mai hotel po chuan ei kan car kan paka ta ken garas ania hon thei torin siama chuan hei tur ni tla chi a ni tla po amoi khop mai Mizoram ang mai pol eng put me so just like Mizoram amazing
ui pon bau chuột chuột mấy hian restaurant a kan kal dona zan lam choi turin kan chok me ka ui bau aring khop mai ri nine tuna hian zanria ei turin khopuya Mall Road antia ta chuan Christchurch ti tepo alo oma British hunlaya ansak ani nge nge a chung Biakin tepo chu ron thlo ngal kan tuma dor ero hi chu tlo kan tum hran to lova zanin tan chuan kan ron tlo tumber chu Mall Road a an Christchurch anti pathian Biakin kan ti mayanga chu mun chu karon tlo dona tin hei hi kan thlenna tang han kal khan dor hi lelam ma oman kong te po zim ve em mai ni chu tiang chu din mun ania engpo ni se chu tui tak mai han ei te kan chaka kan voi khat na ni boka chu wang chuan an khopui nge ya cho ye yang dinari yang kan tia zan ria cho ei turin tuna hian koyang e restaurant noma om ti zongin kan kalmeka chuan kan driver hian thil ashelu tuklova amai ro chu parking area ashia a parking a kalo om topanga te chuanin ka ei tur chu inrem tia in phalni chuan minron lak sak mai ula ka ei du chu arsa po ni se poi ka tilova chuan beram sa kel sa po ni se poi ka tilova rice kha ani lo chuan chapati pali ni se atok mai in ka ria chu inrem ti ni chuan min ron lam sak don ne ti in min hu chia nge nge a te chuan ani hian car park khangin min da min hruai atumani car park atanga hlavak lova hian Mall Road kha kalturin lifta chho angaya sumdon dan hi SHIMLA hian an lo thiam hi ka ti khop maya chuan hetiang tak maya ram mi pui tam si lo mi nuai khat le ti chuang or an om an ti na muna hetiang tak maya an khopui an zaom tir ka ti don emni sumdon an thiam ema de chuan a khopui ami chengte an tang ruala Mall Road kal tur khan car park atanga kan han kal khan ke in reilote kan chowa te chuan lifta hian chuan alo ngaya mi pakhat zel tan cheng somni an lo ti a te chuan a holama po cheng somni sen le tho angai ani hei hi lift omna mun chu nia heta hian ticket kan lata a tiang chuan lift atang hian kan chowa chuan lift voi khatna antia lift voi ni na khalo om le ta chutrang chuan kan chho le anga chuan Mall Road kong kha kan han po ta ni mi kha an lo la om nuai maya zan kha dariat nulam ani to ni chutiang chung po chuan min eina tur anzonga tin shopping po tam tak an kala tu na kan en lai hi Christchurch anti chu ani nge a te chuan kan han kala in khom na biak in chunga te po kan balut nge ani chutiang chuan apia loka choina tur kha khoya nge kan eyang masai la tha nge te kan tia tiang chuan eina tur kan jong ta a kan eina tur kan han zon mu chuan munnom mai hi alo oma chu huna chuan thil man po atolu tuk hran lo kelsa kha full plate a hianin cheng zali le somsari panga antia tiang chuan arsa plate ta chu atloma kelsa kha lo to deu hleka ingpo ni se kelsa kan ei cha ka wangin kelsa kan ei kha ta lom anram hovina ingting nge kelsan siam ti ten ates ve te kan chak ta kelsa ei turin kan chuk ta ni helai muna hian founder of Himachal ti in anlo siama statue te po anlo da atlang zol tak maya hian mi pui tam tak an kala an thira khowa avot khop mai ni khowo chungpo hian mi hian kal antuma mu shim kha anan tum kha ani top maya tiang chuan akota hianin an nam an traditional dress angkha
then chuan mei che dress te mi pa dress te nu pan ni chuan tiang khan ol sam takin an ti theya eni ro chu mi pa kan ne wangin ni pa dress kha a exciting lo ani amaro chu engpo ni se nakina kalna tur kan la nenga chung huna te po chuan mi pa dress in thla te kan la veng chu ti in kanin puwa cha a chung kan thalak te po chu kan la ron post dona next video hian a lo la chuak dona ni chung te po chu min lo clear sak vekanga hi SHIMLA khawpui ania SHIMLA khawpui zanlama landan SHIMLA hi aizol ang devin tlang ania wangin ale lama khan mi tam takan oma le lama mi tam takan om bokta chu wang chuan aphar lowa tlang ramani wang khan engpo ni se tlang rame ti lo chuan tourist attraction hi an nei threm maya tin kong hi an nei threm boka an o omani te chuan restaurant a kan an lu ta hei tuna kan hmuang hian he restaurant po hi mi an claim lai tak mai hi kan vanang fu kan van nei khop maya kan han order zung ate chuan rei lo te a cho min pe a kan eita ani kan ei khama kan chuaka tiang chuan Christchurch anti pathian Biakin anti hmuna khan kan valeng dona chuan helai hmuna hian tlang lai ta hian India flag lian pui mai an lo da boka thli lo thot chuan apar duai mai chung te po chmu nom thamani engpo ni se hei hi chuna alandan te po karonda vek dona chu po chu vol vai khata kada hian a seilu tuk thina pujimi I channel a thilron da hi a seilu tuk thina I arail tuk kan en pe lo ti hi minron shil inom chokani chung te wang chuan kain kharong ve lu to ka o ni chu kalo tin kalo du sak ve a seipo an poi ti lowang chu tin kan da ve thin kha amar chu complain kan ei tak zo ka chuan seilu tuk ai chuan zanlama alandan le chunlama alandan kha ronda katum ta zok ani ti khamin lo hriat sakanga chuan min lo clear sak zelanga video danga phei chuan antlang kan lon na huna hian sakor chavalon thei na mun ta kha lo oma tiang chuan in kanau bitenen sakora kan chuanga sakor chuang chungin tlanga kan han lona chuang kan chuk khale lampo sakor bok in kan hole ni chutiang vel chuania tin Biakin po hi mitam tak an luta ta hian paisa atla du tan ti in bom po pakhat kha an lo da nge ngia ta chona du duin thla ga du tong try thei na hunan siama amaro chu aluril thei lava chin an lo khama मोमबत्ती लगाना किसी ने यहाँ से लेना कैंडल चाहिए यहाँ से लेना कैंडल्स मोमबत्ती चाहिए tunahan kan hotel mek to kan hotel lama kan kal to don ani Mall Road anti kha kan kala hey church Christchurch antia iswa Biakin antia chu kan han tro khania ro pui khop mai hey lift ta tangin kan chuk le dona pakhat na tang kan chuk to tunana second kan chuk le den lo sia ma mi ta tan cheng som ni chau nia velu thatok hemi lift an siam chungchanga hian tourism department ho hi an tha ka ti maya tin malro takal tur hian klanga stepa thui taklon ai chuan lift kha an siama lifta khan mi pakhata cheng somni zel an lo di khan tourist tam tak mai kha ni khata visit to tamzia kha
kan mitin kan hmua zan khata visit tu tam zia po kan hmuani lift kha engla poina chuk chho reng ringot mai ani lift vai khata kan chuan khan mi som panga te kan chuang theita a khatiang zong zong ina cheng somni thep kan pe ka dar ka tina poisa lut tam zia kha a mu the ni chuwang chuan an khawpui hian Shimla hian tourist atang hian sumtam tak an lalu tani ti achianga chuwang chuan afin thlak hle in ka hria heng ramdang kan hankal te hian kan rama thil ti ve thlak kan ram hian tourist department te hian tourist atangin sumtam tak kan lalu the ni ti hria in thil tam takhi ti tur kan nei ni ti te po kha hriat tha in ka hria chuwang chuan heng ka video karon da tangringot po hian thil tam takhi chu a inzir chhuat thei ome ole ka channel min lo hlu sak thin tu te in zawai chunga lom thu ka soya next chuan tlanga sakor chung chuanga kan lon na te po ronti ka lo tum zel dona tin Raspati Bhavan te po kha tlo hun nei alo ni zela chung te po karon tlo veka in lo en zel don nia in zawai chunga lom thu ka soya lalpan mal som vek chawro se tunatan chuan bye bye vek ule